Hei vawiin hi March ni 12 2026 a nia ka nu lal eng zovi kum 92 mi lungphun ni tura kan tih a ni a zingkarah middle school middle school eh kan naupa zawna te thawhna eh compound ah fatu ho an an che a tihian an han la vel a ni hei bawng bawng leh vawk tin ah sa chi hrang hrang siamna hmun tur atan helai hi an tih a ni a hei vawk bawng pawh tui hnai khawp mai. Ka hming hi ka sawn leh mai dawn a ni ka hming pui te hmel tha lo hlawm e ka hming hi thlak leh mai ka duh a. Helam hi e khai he helam pawh alo la tui rem rem ve aw barte barte ho khu lamah khu khu vawk maw ar zawk a ni khu lam khu. E aw aw vawksa tho a ni zel a i fala tlangval ve aw hete u manga hi a ni tak chu chu keini hi kan awm bo hma kan ral hriat ruai ruai a thil hi ka chian lo a maw a ni tak. Nia kha kha tam tak hian kan dawl lo thin a ani nangmah i tha tiraw aw ani u sawi te hi khawi ang en awm aw i englo lamah mi kha zembawk lampang nge bawngkawn bawngkawn a khu ei petrol pump awmna bul chiah khuan kawng ah khuan an awm aw ani chu hmun pawn nei that nasa chu an luh thlakna kha rei tawh a tiraw aw hei hi kan la leh lawk ang e aw sai e khai va lian tha ve bawk Khawi lam nge rawn kal kawng tur. A van a van tha hlawm ve an ran tal ho pawh. He lam hi ar lam aw ke pahnih nei lampang. Ar kha tikhan zai pakhat a mi tih e e e a ni dawn tak a in fatu ho leh khulai chhungkaw ho zing ei tur kha eng emaw zat siam kha ngai bawk anga tiraw. Ti hian bawng vun rawh fai chu chu tui deuh a siam leh dan kha hei suangpui lawnah hian a hre riau a. Nia a hneh lutuk chuan. Aw a pawimawh ho he lamah gate bula umm Nakuma kumin kan la nei nia nakum nakum hi tih ngai rih bawk si ni hi kan la chhuak thei mai si lo maw fatu hi engzat vel nge niang le sawmnga vel chu kan ni pha mai ang em nge Christmas Christmas ruai then nen a inang deuh thuak lo maw hei Christmas ah hian nia kohhran hi a te chho zel a tun hma infinkhawm lai ang kha chu ni leh tawh lo ang a.